Ericai te trian ho chu an game maktak tha o rau game chu an khela bati za chuang chi in an game khel chu Ericai chu na trian te a rilfi a tharang thon thu in soyanga ti chuam bati pakhat chi in ruma son in lutanga in thlasoi kha in mudon ya ti in tharang chu mu antuma a trian te po chuan game chu khelpui tumin Ericai chu an atrana tharang chanchin chu soin ruma chuan a luta a thian ten he na chuan ka lekha bukenga a kheldan in zia danang chia hian in tianga tha in ko chuak mai ang tia rilin ramhoi ko chuan tumdon ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi kong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u Ericai te chuan game khel tranin Alexa chuan a khel masabera tharang thon thu chu soin mei chano pang pakhat thi ram hnuaya abawa chu no pang chuan a rual pui vel ron mu in a thianu nen chuan anin buka naw pang chuan ram hnuaya hian doi thiam an omasin mani chawa kal lo tur tia hrilin a mela danglam ha la ni masela mei chano pang pa chuan ron kapin doi thiam chu aka plum nga la an pa fa chuan endikin Alexa chuan a thon thu soi chu a zowa ruma valutin engemaw mu tum chuan bati chu a chem hluma ni masela engma mulovin ramhoi chu an ko chuak theilo phot ani Christy chuan game chu kheltran vele in PC krasang dovin ramhoi chanchin chu a soi vele a mi pano pang pakhat le apa hi infal tak vaimi munin na holna hmuna hian an khosa a mi pano pang chu apa chuan thu hrilin chum leivak aron om rengin ibiro thin don nia tin ka thu lovin in hi chuasan mi asu nangma ti na tumtu te pon lama an ti in a hrila mi pano pang chuan apa thu soi chu la hre thiam lovin apa chuan pon chuk lo turin a hrila pon lama chuan thom hria in chunga hian lo om la kawa en dikang ti in silai ne na chuaka pa ber chu chuakin mi pano pang chuan tukver a enna mi pakhat rap om do mu in abiru ngal vata pon chua chu lau pha sotin apa zirtir na ang chuan a tong trai nga la atu khuwa var chuan apa mulovin pon lama chuan a zonga apa chuan ron mu masa in ron chuak su kati kha so tharau sualan local lut watang ti ina fapa chu alu pui nga la lova biru ro tia hrilim pon a chuan a chuaka mi pano pang chuan bi rengin apa anga an ngai chu an kap la ya muwa a birung na atang chuan chuakin mei khuwa muwa tharau suale mo ati kha lo ni lovin FBI ho chuan an ron chan chuaka apa emo ati kha bum tu lo ni in amaru bo tu ania apa tak chuan a fapa churon mu in a chan chuak ta ani Christy chuan a thon thu soi chu soi zovin ruma chuan a luta bati chu chem hlumin engma a mulova zote dum pakhat mu in dar thalanga a in en chu a maya thisen hian engemaw a inziak ka au tuarin a thian te chuan an ron muwa a maya inziak chu bole da in thil pa ngai lo an tong tran don ni in alang bok James chuan thon thu chu soi ve in nu pakhat riselo hi mani chovin a khosa a oxygen burma mo rengani wang chuan a mutopa zan khat chu atui ha le in atuma mei cheno pang mit meng dum vek mu in a oxygen bur chu an paisak daya laka tum chuan tharau sual chuan bein a thim lama a hnuk luta ani ti in a soya ruma chuan valutin bati chu a chem hluma engma mulovin lekha inziak hi achara lekha chuan in thil ti hi in top san ani lo chuan ka that vek ang cheu ti hi alo inziak ka Ericai in hena chuan thlenin an boss ber chuan game kan khel laklo to a kan chun zom zelang ti in alo changa Alex chuan tharang thon thu chu a soi thale ta ani nu pakhat chu tui takamu in afanu trap thom chuan ati hara afanu chu endik ngal vatin a thi ti a hria a room danga afanu chu trap le in ava ena afanu chu ram huai hian lo ti buain chu nu chuan a chana ram huai anga i chu vitrapin afanu thi anga i khana ron muwa chunu chuan lukham lo vitrapin afanu chuan a lawa
bathroom at lanut ngalin anu chuan adam doya elo ti a hretheya damdoi chu zongin mum khat lekhi alola oma ni masela vandoi thlak takin tui chepaina chuan a thlaudaya anu chuan ron mu ina fanu chu thrang kha na ti boile angin na muwa bathroom chu hongin alex chuan a thon thu soi chu ati topa thrang ko chu chu an tum le ta ani Christy po chuan thon thu chu soi le ina soi zo chun ruma kham bati ne na lut le a Peter pakhat le zo te rapum do mu ina tre thota a thian te chu ron lut ngalin an game khel chu ti top mai adu to a ni masela Erika ichona top thleng enang utia nor tlatin game chu an chun zom le a James chuan thrang thon thu chu a soi ve le ta ani meiche pakhat na ta sa ichu kuang chunga harin anung chungin an phuma lau ve le in trampui tu a awata a phone chu kol hlovin a thian nu ni na ichu alo online awang chuan bia katuma ni na in ne na chuan a harsana to hrilin trampui tu amamo thu chu a hrila ni na ichum police an local mayang tia hrilin natasa ichuna din mun chu a hril zela ni na ichun voice message thoni na thian nu chu anui waka a thian nu phum tu chu ama lek lo ni in James chuan ruma bati chu akeng lut le a Peter le zo te ka mule in kha chu an ko chuak tran ta ani Alex chuan thon thu dang soi le in kum zaliam ta a khan Father Kerry anga in chal chuan me cherai puar ko chunga ram huai lut no chuak turin clear karapana ram huai paite in chu thlengin Father Kerry ani thu chu a hrila me cherai chu boipui ngalin tu fange a paiti ina zota nu ber chuan chang theilowin Father chuan a pasala fa ani aringa me chia chu boipui ngalin chu ram huai pai chu ana beya Father chuan apa a beilai chu chanin anin suala me chia chu phuar betin a thisena la a Father chuan ne taka bein bipa ngai ang chuan a ron oma nau chu vein a hring ngala Father chuan naute hi tu nge en kolang tia zotin nu ber chuan chhar ngai na hrelowa naute chu honde in Father chuan a kalsana naute nu thisena la kha lei bua in izalenta ti in a hrila mecha ko chunga chuan ram huai lut le ngalin anu le pa chu a beya Father Kerry chu pui thiam ni lovin lem changa lo nia he no te hi kan lal fapa ani hitia soin Father Andrew te chu an ron thlenga ram hoi pai chu anu le pa lo da thato in buman tok ti reng reng an shelo Alexa chu room chunga lut le in aron chu har ema wang chuan an zonga ni masela mu tur lo om to lovin game chu khel chun zom an du to lova ni masela Erika I chu an ti lui tlata wang chuan khel chun zom le in Christy chuan thon thu chu a soi ve le ta ani nula senior pakhathia mani chowin inalu a zankhat chu tui takamu in atuk jingma taka a hara a harwal chuna phone khoi ngalin amulai chu tha an lo lak saka chu nula chu makti le in a imbolai te chu atha a phone in an lo lak saka ngai thalo taka omina ina chu sana a motor chabi thehil chu wala le in bata pa chuan thoma ria a ke niak mu in midang thom no a muwa lau taka a omlai chuan kuthian ron man thutin Christy thon thu soi po chu atop le a Erika ichuna top nan thon thu ka hril veang cheu tia hrilin thon thu chu a soi ve le ta ani Erika ichuan Peter pakhat le atunu hi he ina hian an cheng thina Peter chuan he le khabu kan game khel na hi khel ve thinin then omte chuan chu Peter chu an that daya brick bunga chu in a en kola tunu me chano pang chun hu chamru na anda a alo nula nu chuan he ina hian kir le in api thatu te laka phuba ala a he kan ina hian a chenga chu me chia chu keima kania tia rilim bati chu a chem luma James chu bo vele da in Christy chuan a hlau viu maya Peter kha kha mu in a top ta ani